Le Civil Hospital casualty chu tunah hian kan sawn mek a khi lai khi awmna thin kha a ni a Trauma Care Facilities kan tih Trauma Center kan tih building tharah hian an awm lai lawk dawn a ni hei hi Block B kan tih kha a ni a helai a ding luah hi hei hi hei han en mai pawh hian a chhe tawh ang reng a thiah hi hun tawh a a thiahna tur pawh tun sawrkar ah hian ruahman fel a nei tawh a central atangin sum pawh an rawn dah tawh a tun ah thla khatah hian an hriat mai dawn niin a hriat a tichuan hei hi an thar tur chu a ni ta a kawt pawh zau chhuah in a nuam a kawngkhar pawh lian tha a heti hian zopuak phur lamin min rawn chhiar sak a chhiar teuh tawh a a chhung hi an sin ang aw ti hian an lo ni ta a helai hi lehkha lakna tur vel kha a nih hmel a a la hnawk ve nuai rih mai helai hi casualty chhung. Hetah hian room hrang hrang a la awm bawk a. Thenkhat te hi chu a function thei kher in a rinawm lo a, hei operation theatre han tih ang chi te an hmanrua leh a thawktu pawhin a daih kher lo vang a, he lamah hian hian a ni ta a ni. He building hi art deco farm sak niin ka hria. Building tha tak a ni an sa tha khawp mai. Umm. Thil zel ang. Chuan hemi building ah block B kan tih hemi block B hi chhiah tur a nih avangin heta awm pathology department pawh kha ah a insawn ve mek bawk a thlir thlir thin ang aw.